Kum 27 khan Benazir Bhutto chu kum riat chhung zet Dubai leh London lama a awm hnuah an ram a pian leh murna a pa lu nghahna ram ngei Pakistan-ah a let leh thei ta a. A haw ni hian mipui tam tak amah lo hmuah tumtute chu Karachi-ah pungkhawmin a thlalak leh an ram flag te keng chungin a ropui takin an lo hmuak a. Lawm avangin an lam hut hut a, mipui sang tel teh meuh an pungkhawm a. Ani hi an tan chuan politician satliah ni lovin an beiseina neih chhun a ni. Amah Benazir Bhutto ngei pawh hian he hun hi an ram a chhuahsan tir ata a lo suang tawh fo thin, a nghahhlelh em em a ni a, a phur hle niin a sawi bawk. Karachi Airport atangin amah vengtu convoy te nen mipuiin an lo hmuahna hmunpui lam panin an kal zel a, zan a ni tawh na a street light erawh a thim tlat a, mipui an tam si. A security te chuan flashlight hmangin hlauhawm a awm hnai em tih uluk takin an enkual na a. Mipui sang tam tak lawm avanga lam hut hut karah chuan a thim bawk nen chutiang misual han thur chhuah nalh chu thil har tak a ni. Zanlai a pel chiah tihah Benazir Bhutto i te chuanna motor leh amah vengtu tena lei dawh an zawh mek lai chuan an hlauh ang ngeiin bomb a rawn puak ta a. Police van pathum ngawt a puak darh a, nunna chan 30 vel an awm bawk. Vanneihthlak deuh maiin Benazir Bhutto erawh a dam chhuak a, mahse thil pakhat chiang tak a awm. Tu emaw chuan a ram a let leh hi rem a ti lo, thi ngei ngei turin a duh. Tun tumah chuan Muslim rama hmeichhe Prime Minister ni thei hmasa ber Benazir Bhutto i chanchin tlangpui leh tha a nih dan te kan ngaithla ho dawn a ni. Benazir Bhutto hi kum 1953 June ni 21 khan Karachi-ah a piang a. A pa hi danhremi leh politician Zulfikar Ali Bhutto niin Oxford University atanga zir chhuak ngat a ni a. Pakistan-a party lian ber te zinga mi Pakistan People Party hi a din a ni nghe nghe. A pa Zulfikar Bhutto hian kum 1970 chho khan Pakistan Prime Minister leh President nihna a chelh a, amah hi ram hmangaih mi, mi rethei chawisan duh mi leh sipai rorelna ngei thei lo a ni a, a sawhkhawk erawh a na hle. Benazir hi a fanu upa ber chauh ni lovin a party din Lalram rochuntu tur a ni a. Khang hun laia hmeichhe dangte ang lo takin ani hi chuan zirna tha tak a dawng a. Khawvela zirna in tha ber ber Oxford leh Harvard University atanga zir chhuakin ram tana palai hnathawh emaw journalist lam hnathawh a rilruk thin a. Mahse, kum 1979 a an thil tawn chuan engkim a thlak danglam sak ta dawr mai. A pa chu inphiarukna avanga paihthlak niin khaihlum tura a chung thu rel sak a ni a. Tihhlum a nih hma ngeia a pa hmuh tumin a haw nghal thuai a. A hnuah thu thar la khawmtute a hrilh danin a pa chu a cell pawn atangin a biak an phalsak a. A pa chuan chi ai hmel emaw zam hmel a pu miah lo va, an inhmuh theih hun a zawh dawn lamah a tawp nana kuah a dil a, mahse an phalsak lo niin a sawi a ni. A pankhai hlum hnu hian PPP party hruaitu nihna a chelh chho a, an lu sunna a la rei lo hle chungin a theihtawp a chhuah a. A pa paihthla a, khaihlum saktute tana opposition party leader nih chu a awlsam lo. Vawi tam tak tan inah khung niin enthlak reng a ni a, chet la thei miah lo a an siam chang a tam. Mahse heti chung hian Benazir hian hma lam pan lui zelin a hming a chher chho tial tial a. Politics a luh chilh atanga kum tam pawh a liam hma. Kum 1988 ah Muslim rama hmeichhe Prime Minister hmasa ber ni turin an ram Prime Minister nihna a chelh a. Hetih hun lai hian kum 35 chauh a upa a la ni. Ani pawh hian a pa kalphung ang tho kha zui vein sakhaw thlei bik nei lo, mimal zalenna leh hmeichhe chanvo chawi nun chu a tum a ni a. Mahse hei hi Islam hel pawl leh sipai ho chuan an duh lo hle. Kum 1999 ah Benazir Bhutto leh a pawlte hi a pa ang tho khan sipai chakna hmanga paihthlak an ni a. A sahimna zawngin ram danga a tlanchhiat a ngai hial a. Ral atangin a hmangaih em em an ram siam that tuma theihtawp a chhuah tlu chhe mek. Tharum thawhna hluar ta em em, sakhaw inthlei bikna lian tulh tulh te leh thil ti thei deuhin a uchuak taka ro an relna hmun a chang chho mek chu rilru na takin a thlir thin a, a tana hun tha a insiam leh theih hun tur a melh pah reng bawk. Hetia kum riat zet a nghah hnu kum 27 khan Pakistan sipai pawlte nena inrem siamin hun tha a nei leh thei ta a, Washington lamin an thlawp bawk. Afghanistan indo lai khan US leh Pakistan chu inthian tha tak niin Pakistan hi US leh NATO tena bungrua leh ralthuam phurna kawngah an hmang thin a. Mahse hei hi Pakistan ram hruaitute ah duh lo pawl awm ve lehin anni chuan Taliban ho an support thung a. Hei hi Benazir chuan hre karin inthlan a hnai leh ta bawk nen an rama a let a, in candidate ve rem an ti lo a nih chuan tih tawpah a vo ta a. Anni pawn an hnial ngam bik lo. Mipui rorelna hmanga an ram kai hruai a, helpawl nun rawng tak tak te nuai reh chu a thil tum a ni a. Inremsiamna an nei ta bawk nen, October ni 18 kum 2007 ah Benazir Bhutto hian Karachi a thleng a. Mipui rorelna sorkar duh mi sang tam takin an lo lawm a, mahse sawi tak ang khan an ram a thlen ni la la ah bomb hmanga beih a ni a. Hei hi Pakistan history a politics hmanga inbeihna rapthlak ber te zinga mi a ni hial a ni. Beih a nih tuka mipui hma a thusawina hun a nei a, Benazir hian a biru tawh dawn lo va, hlauhna a inhnehtir dawn hek lo. An ram mipuite chhan him tura let a ni a, engmah in an dang thei lo ang. An ram an hnam ropui tak hi sipai hnuaia inpe turin an inbuatsaih lo tiin huaisen takin a sawi a. Mahse a chhungrilah erawh hmelma amah huaha hnawksak ti em em tu a nei tih a inhre ran a. Amah vengtute pawn an campaign na apiangah motor chhunga awm tlat tur leh tumah ring lo turin an hrilh deuh reng a. Mahse ani erawhin mipui leh an party mi leh sate bula awm chu a duh tlat a, raltlanin a lo awm tawh a. Phatsanna rapthlak tak leh thah ngei tuma beihna a lo tawk tawh a, an ram chuan a la mamawhah ngaiin a chanpual a tih tur a hlen ngei a ring a, khuanu remruatah a innghat tawp a ni. He a rinna nen hian campaign neih chhunzawm zelin December ni 27 kum 2007 khan National Election atana campaign theihnin hnung berah thusawi turin Islamabad a pan a. Hemi hma hian Lahore, Quetta, Peshawar leh khawpui lian hrang hrangah campaign lo nei tawhin a thlen chin apiangah lam tang sang tel a neih belh zel a, a boruak a lian hle. December ni 27 tuk hian Afghan President Hamid Karzai nen inhmuhin chawhnu lamah Rawalpindi's Liquid National Park-ah thu a sawi a. Helai hmun hi kum 1951-a Pakistan Prime Minister hmasa ber an kahhlumna hmun tho kha a ni. Heng sulhnu avang hian Benazir pawh hian fimkhur tura chah tu a ngah hle a. A adviser chuan pawn a chhuak miah lo tura tiin ram pawn lam atanga amah thlawptute lahin mipui hmaa inlan tam lutuk lo turin an ti a. A chhungte ngei ngei pawn mipuite chu ring lutuk lo turin an chah lawm lawm bawk. Mahse tarlan tak ang khan Benazir hian mipuite hmaa a tam thei ang ber inlan a duh a. Hemi tlai pawh hian park-a thu chah ropui tak tak a sawi zawh hnuah silai kah tlang thei lo tura siam SUV car chhungah a chuang a. A advisor chuan a ngai tein car chhunga awm tlat turin a hrilh na a. Mahse ani hmeichhe luhlul, mahni tuma chiang chuan a thusawi chu zawm duh lovin sunroof atanga dak chhuakin mipui ho hmuh theih turin a ban an vei a. Mipui an tam si. Amah lawmin an ri hut hut a, an chuanna motor pawh tlan tha thei lo khawpin an hual hneh a. Benaziri tan chuan ni ropui tak a ni. Hetia ropui taka lawm a nih lai hian an piah vei lam kawng bula police checkpoint sir atang chuan mi pakhat thawmhnaw var ha hi inring tawk tih hriat tak hian anmahni lam pan chuan a kal a. Mahse rei pawh a ni hman lo tih ah a pistol ken lai chu phawrhin Benazir Bhutto i lamah vawi thum ngawt a hmet puak ta. Silai mu hmasa ber hian a thelhna a, a pahnihna chuan a nghawngah a fuhin a pathumna in a tukhumah a fuh a. Kah a nih atanga minute tam pawh a liam hmain an chuanna car bulah bomb a rawn puah chhunzawm leh a. A hma lawka mipui hlim thawm ri hut hut kha mang ang au ri leh natuar che riin a luah lan a. Thisen nen darthlalang keh neih nuaih karah ruang nen an let pheng phung mai a ni. Bomb chuan an chuanna car hnung lam darthlalang chauh a ti keh na a. Silai mu khan a fuh chiang em a, a bodyguard ten chhan tuma theih tawp chhuahin. Mipui zi nuaih nuaih karah damdawiin hnai ber an panpui chung pawn damdawiin an thlen meuh hi chuan a lo chat thla hman tawh a ni. Pakistan ram chhan tumtu mipuitena zalen zawk leh intluktlang zawka nun an hman ve theih nana beih tumtu chu a kal ta a. A rual hian hmalam hun eng zawk an neih theih beisei a, thlawp tlattu mipuite beiseina neih chhun pawh a liampui a ni. A thih thu chuan minute reilo te chhungin an ram a luah khat hneh hle a. Amah ṭan tlattu mipuite chuan awih har an tiin patling te meuh pawh an ṭap zawih zawih a. Dawr an khar vek a, an rama khawpuite chu shutdown in kawngpuiah motor ke te an hal luih luih a. A tu te pawh a ṭhawng hle tih theih tur a ni. An ram hruaitute chuan he inbeihna hi Taliban hel ho thil tia an puh a, bul tumtu ber pawh hel pawl sipai la naupang tak, an ram hmar thlang lam tlanga biru thin Betula Musu niin an chhal a. Mahse hei hi mi tam tak chuan thudik a nih an ring lem lo. Tualthahna avanga boral ni mah se autopsy tih a ni lo a, a chhan pawh Islam danah autopsy tih hi a tul tawp a nih loh chuan an duh lo a ni awm e. A pasal Asif Ali Zaldari ngei pawn a nupui ruang chu enfiah lo a, zahawm taka vui liam vat vat a duh a. Hei vang hian kahhlum a nih tukah an sakhaw dan anga vui liam nghal niin a pa ruang bula zalh a ni ta a ni. A pasal chauh ni loin an ram hruaitu dangte pawn autopsy tih kha tul an ti lova, a thih chhan lah silai kahna vang emaw, bomb puak vang ni loin car chhunga metal lever-a lu a tohna vang niin an chhal a. Mahse, ka a ni ngei tih leh bomb kha a puak ngei a ni tih mit ngei a hmutu tam tak an awm thung. Bei an nih atanga darkar khat hnu vel lekah crime scene chu thenfai vek niin Thisen bu neih nuaih te pawh kang ṭhelh motor an phuh fai tir vek a, finfiahna awm thei ang zawng zawng chu a bo bang awm lo a then fai vek a ni. Heng a nih avang hian amah thlawptu mipuite leh an party mi leh sa te thin a rim hle a. Tuin nge crime scene te kha tifai tura thu pe ka a nih hnu khan engati nge a bodyguard te khan rawn kaptu kha an um zui loh? A hma lawkin Karachi-ah beih a tawk tawh a, sorkar thuneitu lam hian engvanga venhimna pe chhe em em nge an nih tih te chu an zawhna neih a ni. He thihna chungchang hi United Nations lamin chhui chianna an nei ngei a, chutah an report-ah chuan Pakistan sorkar hian an veng tha tawk lo a ni tih an tarlang kuau mai. Amah thattu hi tu chiah nge? A phenah tunge inrawlh tih chu mi tam tak zawhna neih a ni a. Finfiahna ngial nghet awm si loin rinhlelh an nei fer fur a. An sorkar hruaitute erawh an dinna ngai. Taliban hel pawl hoin an tha tihah chuan ding nghet tlatin an hruaitu Betula Masuda hian a naute thluak suksakin tha turin thu a pe an ti a. Mahse, Benazir hian kahhlum a nih hma lawk khan a thian hnaivai tak tak te hnenah lehkha thawn leh email hmangin an ram sorkar hruaitute hnen atang ngeia vona a dawn thu a lo hrilh lawk daih tawh a. An rama a leta sorkarna a chan chuan an thil tih te a pho chhuah an hlau a, chuvanga vota an nih a rin thu a lo sawi tawh a ni. He a thihna phenah hian inrawlh ni a rin an awm nual a, chung zinga pakhat chu khang hun laia ISI chief nihna chelhtu Hamid Gul a ni a. Mahse ani hian Taliban ho nen chuan inbe thain Benaziri duh loh pawlah amah ngei pawh tel mahse inhnamhnawihna a nei lo niin a sawi a. An rinhlelh dang leh chu hetih hun laia Pakistan sipai hruaitu Benaziri venhim kawnga mawhphur tura an ruat Pervez Musharraf a ni a, US thuneitu lamin an nawr avang chauha thawh dun a rem ti an ni. Ani hian Benaziri boruak lian chho zel hnehna a chan mai hlau chuan thah a nih theih nan rem a ruat a ni thei mai angem tih zawhna a awm a, mahse ani pawh hian Benaziri khan risk a la nasa lutuk a ni tiin a pha ve tlat a, Arab Bindi court pawn ani hi rinhlelh berah an nei a, Mahse trial an neih hmain an ram a tlan chhuahsan ta a, hei vang hian amah a nih hi ring an tam zual hle. He pawikhawihna hi pawl pakhat chauh remruatna a nih an ring lo a, Taliban mi leh sa chu a cheng hmet pertu pawh lo ni ta teh reng se, a phenah an ram hruaitu lawk tak tak an awm an ring a. An campaign naah khan an ram chhunga hel pawl ho nuai bo chu a au hla pawimawh tak pakhatah hmangin hei hian hel ho rilru ah thah ngei ngei duhna a siam ang a. An ram hruaitu lam lah ni se Hnehna a chan hlau tak tak an awm bawk nen, heng ho tangrual hian an tha ta mai a nih ring an tam hle. Mi thenkhat phei chuan an party chhunga mi ngei te pawn an phatsan niin an sawi leh zel a. Vawiin thleng hian mi tam tak chuan thu dik tak hi hai chhuah a la ni lo niin an hria a. Lang lo chinah politics tenawm tak chuan khawvel mithmuhah a that tiin an sawi a ni. Benazir hi an chhungkaw thlanah phum a ni a, an ramin hma a sawn theih nana amah a beiseina an neih avanga thlawp tlattu mipui sang tam tak te chuan a tawp nan tala vawi khat chiah an hmuh leh theih nan tiin an vuina hmun hi lirthei tel miah lo ten an pan a, a hmei a pa kum upa lam thlengin an tap zawih zawih a, an beiseina neih chhun pawh a rual hian phum tel ve a ni. December ni sawmthumah a pasal Asif Ali Zaldari leh a fapa kum sawmpakua chauh upa te chuan press conference neiin hetah hian a pasal chuan Benazirin thuneihna a hlan chhawna lehkha a keng a. An party president atana ruat niin a fapa pawh chairman atana ruat a ni a. Kum 28 inthlanah khan hnehna an chang zui a, a pasal Zardari hian kum 28 atanga kum 2013 thleng president nihna chelin kum 2024 a inthlanna an neih lehnaah hnehna a chang leh a. An ramin zalenna an sual chhuah hnua president nihna chel theih hmasa ber a ni nghe nghe a ni. Benaziri tual thihna a mawhphurtu nih a rinhlelh mi panga te chu man an ni ngei a, mahse crime scene thenfai nghal vat a nih avang khan finfiahna an neih a chau rau hle a, thu hretu thenkhat lah hmuh zui tur an awm lova, an finfiahna neih chhun thenkhat te lah a bo then bawk nen kum 27 kahhlum a nih atanga kum 10 hnuah heng mi panga te hi finfiahna that tawk loh vanga chhuah zalen vek an ni. He a thihna hi mi thenkhat chuan khawvel hmaa Pakistan politics ten awmzia, eirukna, dawt leh thil tih theihna in an ram politics a zung a kaih ngheh tawh zia pholanna a ni e an ti a. Chutih rualin an rama eirukna te, party leh sakhaw ruihchilhna te a pung tulh tulh niin an sawi a ni. Keini Indian khua leh tuite thinlunga Indira Gandhi a dai tawh ngai lo ang tho hian Pakistan mite thinlungah vawiin ni thleng hian Benazir Bhutto i hming leh hmel hi a dai tawh ngai lo a, dawr khawlai leh chenna inah te a thlalak hi tar reng la niin a thusawi tha tak tak te pawh an la ennawn fo a ni. Tun tum atan chuan khati zawng kha ni se, ka video te i ngainat zawng anih chuan khawngain like leh subscribe kha min lo hmehsak ve leh theuh dawn nia. Thlirtu zawng zawng te inzawvaiin hun hman nuam vek ule.